Tun tumah hian zirlai 32na September ni riata zirlai kan ngaihtuah ho leh dawn a ni. Kan zirlai thupui hi Lalpa lawmtlak chaw ngeina tih a ni a. Isai bung 58 chang khat atanga chang 14 chhung a ni. Helai thupui kan han vuah a, Lalpa lawmtlak chaw ngeina tih hi Lalpa lawmtlak rawngbawlna tih ang pawhin dah ila a inang deuh reng awm e. Israel fate Jerusalem-a insawh nghet mek ho te, Lalpa biakna temple te pawh, temple service te pawh tan leh tawh, inthawi dep tawh, kal mek tawh a nih hmel a. Chung boruakah chuan Lalpan an hnam nun, an khawtlang nun te, an sakhaw nun thleng pawhin Takna, thinlung chhungril takna nena a rawngbâwl tur leh chawnghei tura a vaukhânna a ni deuh ber mai a. Israel faten chaw an nghei a, Lalpa hnenah tap chungin a chhandamna te, a chhanchhuahna te, a chawimawina te, a malsawmna te an dilin hnam dang awp beh lak atanga zalenna te an dil thin a ni. Amaherawhchu chung an dilna a chu Pathian mit hmuh a lawm tlak a nih si loh chungchang a ni deuh ber a ni. Vawiina kan zirlaiah hian Lalpa duhzawng chawngheina a tih a ni a, kan zirtir hi Israel ten chawnghei dan dik loh vanga vaukhana a ni deuh ber mai a, mahse chung an chawnghei te chu an chhuang hle si a, Lalpa hnenah ka chaw kan nghe i hmu si lo tih ang chi. Hetiang khan Lalpa kha an cho, an challenge a, chungah chuan an beih an beih nasat ang huin Lalpa chhan an dawng si lo a, an vuivai ṭah hlah te an cham chhuak a ni ber mai a. Zawlnei chuan chawnghei dan dik chu rilru dik leh thil ṭha tih nena kal kawp tur a ni tiin a zirtir a ni. Rilru dik leh thil tih a tak a thil tiin a zui tur a ni a tih hi chawnghei dan dik chu zawlnei sawi dan hi chu a ni. A bul a bulah hian a chang tir a chang khat leh chang hnih ah hian zawlnei hian thil pathum pawimawh tak tak an tih thin dan chungchanga sawi a nei a, Lalpa an zawng thin. A pahnihna, Lalpa hnenah rorelna dik an dil thin. A pathumna, Lalpa hnaih an duh thin. Lalpa an zawng thin. Lalpa hnenah rorelna dik an dil thin. Lalpa hnaih an duh thin. A tha vek mai chung chu thil tha tak vek a ni heng hi. Amaherawhchu chu heng an thil tih te hi a tak ram a tel si lo a, chu chu zawlneiin a duh loh ber chu a nia. Lalpa dan thu zirin Lalpa chu an zawng ngei mai a. An tawngtaina te ah chuanin rorelna dik an dil a, rorelna dik an duh ni awm takin an tawngtaiin chaw an ngei thin a ni. Tin, Pathian ui rehsan ngai lo hnam ni awm takin Pathian hnaih turin an au an au thin. Mahse heng an thil tih hi chhung lam takna nen a nih hauh si lo. Chu chu ni a buaithlak lai chu. Chawhmeh a tawngtai hi zawlnei hian a dem reng reng lo thil tha tak a ni. Amaherawhchu an thil tih chu Lalpa lawmtlak a ni tlat si lo. Thinlung lam entu Pathian chuanin an thinlung chhungril zawng zawng chu saruak leh inhawng sa ang veka a hmuh avangin Lalpa lawmtlak thinlung an pu tlat lo a ni. Tin, Lalpa chawnghei, Lalpa phut chawnghei na a sawi leh a, chang thum atanga chang sarih ah hian. Chungah chuan. Israel fate khan chaw kan nghei a, min ngaihven si lo. Chaw kan nghei i hmu bawk si lo, min hmuhsak duh bawk si lo tiin an puh let an chhuah chhal a ni deuh ber mai a. Mahse, zawl nei hianin an intih retheih chuan han nghei vel te chu Lalpa lawm tlak a nih loh dan kha a sawi a. Chaw an nghei ni chuanin an inti thur a, chaw an ei lo a, amaherawh chu an chaw nghei ni ah khanin an duhzawng sum leh pai zawnna te, tin mi rethei hnehchhiahna te, an hnathawk te hringna hun atan te an hmang si a, anmahni nawmsakna an bawl kha a ni ber mai a, chu chu Pathianin a duh lo a, an chawnghei chhan ber Lalpa hma thianghlim taka tawngtai leh thinlung inhawnga tih kha a nih loh avangin Zawlnei hian Lalpa pawm tlak a ni lo a ti a. An chawnghei ni chu inhngirnghona te, inhnialna te, suahsualna leh kut tum a inchumna ni chutiang chuan an hmang a ni. Hei vang hianin Israel ho chawngheina kha Lalpa lawm tlak a ni ngai lo a ni. Tin, A hlawm thumnaah hianin chang khat atanga chang sawmpaliah hianin dik taka chawhngei chu malsawmna a nih zia kha a tarlang a, chutah chuanin tih tur an nei a ni. Dik taka chaw an nghei chuan malsawmna en zui dawn a, an tawngtaina pawh Lalpan a chhang zel dawn a, I eng chu zing ni chhuak eng angin a lo chhuak ang. A ti a ni. I eng chu ni zing ni chhuak angin a eng ang an tih hianin thinlung chhungril atanga Lalpa tana inpekna nunga chawnghei leh tawngtaia kha Pathianin a chhang dawn a, chu chuanin ram leh hnam leh chhungkua mimal nuna Thil tha lo tih bansan a, thil tha tih a, an nun te an hman a, chaw an nghei chuan taksa pan lo dam mek, taksa in a rawn awh khat mek ang. Zing ni chhuak chu a rawn eng sep sep a, a eng tual tual a, a eng zel a eng zel, ni a lo chhuak ta, a lo eng ta phung mai ang hian Chawnghei dan, Lalpa duhzawng chawnghei dan dika chawnghei chuanin an felna, an thil tih rah chu a takin a hmuh theihin engin engkim mai a pholang ang hian a pholang tawh dawn a ni. A chawnghei chu zawlnei sawi dan hi chuanin Chaw ei loh hrim hrim lam aiin midang tana malsawmna nihna hawi kha zawlnei sawi hi chu a kawk mah mah zawk a. A chhan chu chaw nghei reng si a tawngtai a han intih re theih han in Hui pawr vel leh han kai kun vel, leia bawha vaivut han inphul vel khang ang vel kha a bawl dan tur a ni lo. Lalpa duhzawng leh lawmzawng chawngheina chu midangte an sal tanna nghawngkawlte tih tliah sak a, ripa thu te dik lo taka rorelna ina tanina khungte tih zalen te tin mi chhumchhia te khai chhuah te, saruak hmuha puan a vawm silhfen nei lo te hnena silhfen pek te, tin chaw chaw ei tur nei lo te chaw pek te leh hawna tur leh In leh lo that nei ve lo te, mahni ina hruai luh te khang ang chi a awmzia chu zawlnei hianin In chawnghei chu tiang hi ni zawk rawh se, a mamawh te tana an mamawh ang tak phuhruk sak hi ni zawk rawh se tih kha thuchah pawimawh tak chu a ni a. Chutiang tih in tih chuanin in chawnghei te infelna, Pathiana infelna chu ni chhuak eng ang hian a lo eng tial tial anga chhun pachanga engkim a lang fiah ang hian nangmahni pawh Pathian nangmahnia Pathian hmel enga kha chiang takin mi zawng zawng hmuh in a lo awm dawn a ni tiin a sawi a. Tin, zawlnei hianin a hun laia an chawnghei kha hnam chawnghei hun te khatia anga an serh thin ang zawng zawng te pawh kha a serh thin ang chauh tih tur a nih avanga tih chauh khatiang anga an tih te kha Lalpa lawm tlak a ni lo a, chawlhni serh kan tih pawhin thinlung lampanga chawlhni serh thianghlim kha zawlnei chuanin A zirtirna chu a ni a. Mosia dana Sabbath Sabbath serh Lalpa hminga hahdamna ni, hahchawlhna ni hman te, Lalpa chawimawina tura zalen taka hun hmanna ni Khatiang inzirtirna piah lama eng emaw mahni in tih re theihna rawng kai deuh leh a lang lama chawhngei han in hui pawr vel ang chi a ni lo khan midangte tana mamawh ang zela Pathian malsawmna an dawn te chanpui te kha zawl nei hian a sawi pawimawh a. Kan zirlaiah hian a pawimawh em em chu chawhngei te, dikna hmanga rorel te, ril chhungril lam inpekna nena Pathian i serh leh mirthei chanhai te lam hawia Pathian malsawmna kan dawn te luan chhuah hi a ni. Chu chu tunlai khawvelah pawh hian a pawimawh khawp mai. Nei leh nei lo te kan inthlau khawp mai a, chung ang hunah te chuanin Lalpa mite kan nih leh Lalpa hnena inthawi thin leh a biakbuka inkhawm thin kan nihna te hi a taka lang chhuak tur chuanin kan thawmhnaw ni maithei, kan ei in tur a ni maithei, khang ang te a nei lo zawk te lama a far thlak hi Kan chaw ngei dan tur chu ni ve se a tha ngawt ang tih chu kan zir theih dan ni se a tha ang e.